vitamin channel a kalo lo ma che he channel hi min lo subscribe sakin min lo like sakin min lo share sak ve thin don nia ole vitamin channel ani angin vitamin i han in pele phot mai te ang papa khat po kha bial nu nei ve nge ya a bial nu in mi pa ni ti hrele si no pui lo nei reng sia tinge min hrit masak lowa atia mai maya i hriang ti hlo na ka lain an ti ani kha in khel chu in chakem an lo tia in tin nge kan chak thei te lulang ni kan lama ago la piangin refri chapin an lam mup mup zela lom lal fanu a tho rukna ngai thaliang o thim the the ta chun zo ngala chu aron ho nang nanga a che zia chun lo sam ti ka chiang bu ka ron thlen chuan thian pa ka turi muem engei an tin ka lo zota helai ram zet chu sa wang ani hi mei thai zinga til zon ang lo la ni a ti chuai rui mai a lo tin ring thei ngai hleinem han chol ha dam la zan ri kan bar don nia ka han tia inga nge choi ati chun minu nga du ni in lo in hrek ril tra mai mai ni lal fanu zan ri bar chu han siam la i barang u alo ti vei luama lal fanu chuan ole kan siam halange alo ti ve vara zan ri chu tui ti takin kan bar zui ta ani zana chun zan masa ang thovin ngo chunga chuan thlai heng aroin kap lut le sung to a chumi zan po chun kan hlim tlang hle a om ho tan reng nana na chu kan in nel tran view mai man lai pi punun hre chiang em tu le a hun lai cheng ve nga in ngai tlat nula kan om pui miawa kan hriat chak zong te chu kan in zot na sa hle a lal fanu pon a thil hriat du zong te min zot ve boka kan hriat ang te chu in hril tonin a chang le fiam thua chhun zomin kan hlim tlang kher mai kan phur tlang tuala zo hna khui birui po alung leng thlu ve ngang ni turani mau khong ri kar chungin bd hla a savei rut ruta lu lo tur ni ma la e min ngil lo la khiang oi chan thlengin thin laia i cham reng don si ti in na zai wanga lal fanu chuan oi zai lo van thiam em ve sul nu le nun hlui ngai i kai tho ur thealom tin lo comment ve chu la bd hla te hi an moin an tha hlom veka ama hi anuna toy e mai po a kalo ti ve luama kan mut nu chuan kanu ka phona ka pa adam that vak lo thu min hrila ka pa chu ka ngai tur hle a kanu khan soitlang du lo thil nei thlatin ka ria kanu ne na kan in biak nu chuan ka online le zoka number hlang atangin whatsapp message alo om le a ka han honga a ma message min ron thon tu bok kha alo ni a message no chela chu a toy thei em le nga la iwa in du ve ti ringot ani a dp chu ka han ena min nung chhon dai boxi tu tak chu ni chemo ming lem phu a save ingai ni hi ti in hriat lowi ti in ka save ta ringota ka han call zuya ma se alo switch off dai si zinga chun ma taka ka thowa ka silai ka fita so me zong turin ka pia lok thing thel mun lama chun ka in puchuak ve ta a mol nga zet ka tan tlang nu po chun ka tur reng ka mubik lo zo ngala soyang tak takin saram ta han thon tlan tur tak ngel po an om lo thing zar vela chun savaka tham lo chu an chir lui thunga varhite mo varunge motal mu ilani tur tin ka ngai tu rawa ka thang lok korte ka ma tumbu khaileng oi far chu ka mutai tran ta riau mai chulam chu ka pan thata a chang el hung ka thleng thatrep ti chuan voi le khata thori suk ri ka hreta tlat mai thom chu ka han ngai tha chianga thom ri na chu kor chung ni in ka hria a thom atang chun sanghal ni nge in ka hrebok kalung phu po arang sota kalung phu chuan ka om chu a ngor hing dot ni in ka hria
thawm dim takin ka ve thlata tham a chutah le thawm chhuahtu chu ka hmu thei ta ka rei sangha law zawng alo ni lo savom sum ruk vel zet tur a awm a var a vi kalh hian kawr te ah chuan chakai alo khawr a nih chu alo tep chuap a alo thaw suk mai min hmuh hma chuan rang zetin ka thu hniam a min hmu tur a ni lo tiril rumolh chungin bokwak ti tih chuan mual rem lamah chuan ka vak chho leh ta a mual rem lai ka chung chuak trep tih chuan lei ka rap tolh palh ta hlau mai a hlam hnih dawn ka tolh thla leh ta ka thawm lah chu duh thu samin a ring ka ke ding lam rahna chauh chu tolh se ka insiam rem hman tur hi ni a mahse ka ke vei lam rahna pawh chu a tolh tel ve tlat si ani ka hlau ang nge chuan savom chuan ka thawm chu alo hre rang ngang mai a tre ngal ruai a a rawn ri chho ta buan mai ke pawh chu silai ak chung chuan ka vak chho ngal zot a ka silai chu savom meu han kah nan chuan ka iai deuh ani mual rem ka chung chuak chia chu ka thei to pachakin ngu thel hun karah chuan ka tlan mar ngal pot a savom tre ruai thawm pawh ka hre phak reng ka han leh hawi a ka hnung hla fe ah chuan a rawn tlan ve buang a thingkung chuan a hliah zoh bawk kan buk lama tlan zel chu chia ka hriat lo awangin kan buk hlat zawng chuan ka her hret a kan buk ka pawh mai chuan lal fanu leh zo hmala ten an tuarang tih ka hlau ani thui fe ka tlan hnu chuan ka han leh hawi le a savom reng ka hmu tawh lo ka dinga ka hah zia ka hre chuak chiah ka thlan chuan min bual huh zui a ka thaw chu ka a leng lo trep chu ni ka lungphu te chu vai khuang ang main a rangin ka hria thingbul ngheng chuan ka thaw hloi a ka luak lo chauh chu ani chumi tum reng a ka hah chu kala hre lo mihring te hi kan hlau na chuan thil siam dang te aia kan lo chak zia leh chung nun zia an lo sawi thin chu a takin ka tawng ni in ka hria ka rin ai te min tuin a pei rei lo chu a mak ka tin ka lawm ru hle mai eng tik lai khan nge min pei lo san la ka hre lo ka ha te adam deuh hnu chuan ka tlan chiat dan chu ka han ngei tu le ta kan buk omna lai tur nia ka rin lama chuan fim khur takin ka let le ta ani rei ngial ka kal hnu pawh chuan kan buk chu ka pawh thei ta reng lova ka mang ang ruk her mai thawm chhuah turin angam om tawh bawk si lo ka phone la buka ka dah dai bawk si thingkungah te chuan lawrin khua ka han chuan a ram ngadur khup bak hmuh ka nei si lo ka ril la chu a tram tan der tawh thingbul ngheng chuan ka han thu hnawk a kan buk ka chhuat san atanga ka tlan chiah dan te chu ka han ngei toilet le wang a ka pan lam chu dikin ka hre ngei bawk si ka bo chu ani ta reng mai ti thei dang om ta lo chu ni lengin kan buk chu ka zawng kuala a chang le ka let a chang le hmalam ka pan le a chang le ka veilam le dinglamah te chung ka kal le chiam thin mahse kan buk chu ka pawh thei chuang reng lo thawm te chu chu in ka han kuk rai thin tak na in chhawn tu ka nei chuang lo savom ani emaw ani lo emaw engmah chu ka ngai pawimawh duh tawh lo ka thian te pawh vat bak ngei tuah dang engmah ka nei tawh lo chutiang reng chuan ni ka leng ta zaka tram hnemah kan naupang lai kan ei thin thei baterah chu ka ak rui a ke ei zau a ril tram zual pui chu a hnem ve tho mai mahse hel a olin tui hal duh thung ka thian te khan min zawng nge in ka ringa min zon na lama savom nen khan a in tawng ang tih mol chu ka hlau ani zana chuan thingbul nghengin ka thu mu mai thina chutiang chuan ni thum zet ram parei lengah chuan ka vak kual ta reng mai ka bo pil thuk viau to in ka ring ani thumna tlaiah chuan ka chaw lutuk le dang ro lutuk chu ka kal pei ta ngang lova thing sekung ngheng chuan ka thu hnawk a ka chawl a har tak zet ani ngo chhu nge ti lovin tui han hmuh mai tur la chu awang la sa mai si a
upa tong takin mei thai zinga tilizon ang hlo ani tui omna tura karin kor ruama la le thil bak mu tur om si lo hetiang hian tui halin ka chaw thiang ti ngai na hi kala hrelo ani tui hal hriom zia po khre chiang ta viu mai hriom ti pialam ani cross le ra i suan ka tui hale tia aulaya tui hal tur zia te chu ka fil wang wang the ke chu ke ka ni a ka ni tur ang ka ni to a ka thian te mol chu ka ril ru kap tu an ni a tuna te hian en tin tak omang mo an mang ang ve hle in ka ring ani zo ngala chu mi pa ni a an ngei tu the mayang lal fanu mol chu ani ka ngai tu ani en tin tak chuan om zui ve ang mo an liet le ang nge an kal zelang nge min la zong reng zok ni yang liet lovin an ni tal chu kal zel sela lal fanu du tu sam angin apa ro lu chu ngei se ka ti tak setani ka ngai tu na chu awak thui hle mai ka thian te chu ka zong zelang nge hengu pui chu san tum hrim hrim hian ka pen zok don le dam ka chu ka tu mani chuan ka thian te ka zon mu emo hengu pui chu san zonga ka pen emo angai ti ka hria chuti rolin a khoi molam zok zok po thlang ila ka hlo tin hmain hengu pui chunga hian ka tlulum thei tho bok ka du than tur nei chun kong ni chu ka han bu kual fe nu chuan enge mi pa in ka ti ta sa sa a to pa thleng tur ani ka mu ma chu ka zongang ka thian te ka zon na lama ka lo thi ani pon thian chan thi ngam lupu ka ni mai ti in ril ru ka siam filta ani ma se malam pana ka tumanga om tur chuan a masaberin tui ka mamo ti ka hria ka mamo tok tui ka mu lo chuan ka dai rei to don hau lo ei tur chu eng po ni se lungkham viau tur om lo ram hnim nem le thing ra ei tur om mai zela thei batira po kalak ruya tuna ka mamo ber chu ti u i tui ani eng tin chuan nge tui chu ka hmu thei ta kang le ka nei ngei chu ngai bok si chuta tui zong tur chuan har sa ti tak chuan ka han ding chuak le a malam pan chuan ka kal pai le ta truang mai ka ke chuan min zo lo lam lek lek chu ni ka tum em awang ka kal lui ram ani ber ral atanga min mutu om ngat se chu zurui kal ngil thei lo kong koya po kol leng lo muin min hu nge in ka ring ani chutianga mual thum vel ka ba liam le hnu chuan ka kal le thei tangang lova leya chuan ka thu le ta hnok mai ka kho mu te chu a phe tana ka khur dara ka mit deuh sula tui halin ka thi don ta ni in ka hria ka ril ru ero ala fim hle thung ril ru fim zetin ka thi don po aniang chutia tui hal dang chara thi mai tura kain ngai to lai chuan van nei thak takin ka zun aron chuak ta ka tui ngei na a rei to te lul nen en tin nge ka zun a chua thei a mak ka ti zung ta ila a ma in ka tui chu a hal sotangem thil thleng thei tho ani chuti ani chuan zung ila ka zun chu in le ta mai ila a chuak zat chi kha a lu le don tho ti na ni a chuti ani ro chuan lu le tho tur chu enge zun kher ngai chuang le nga ye ka zun ka in chuan ka dang ro lu tuk chu a non pha don tlatani ti chuan ka bula per te hna chu balin ka zun chu ka do ta a tam phian mai ka ngai tu a mani zun em han in chu ka hre ngang hle mai a rim la chu ana em le nga la mani in khoi na ka nei thu ta ken ngei tu lungpuam zuya ka trap lo chawani chuta ka mai mi chinga ka kut veilam chun ka hnar ka hupa ke ma zun ngei mai chu ka in ta piap mai ni chu alum thapup mai in sum hle loila chu ka luak chuak le ngal chiang ngutang chu ka thil ti awang chuan ka chhol hal chu a zia om pha don pon ka hre chuang lo ka luak a chu pha hlui ringotin ka hria lo in lek lovila ni tur ka ti supa
ka thil tih tawh a ka inchhir leh hma ber ani in ka hria ole tuna tan chu kan duh tok le khutanga